Pathian pawlin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia ziak Bungruk chang 19 atanga chang 24, Leia surul leh tui ekin a ei chhiatnaah rukru ten an reh pawha an ruknaah hian in tan rote ka hawl khawm suh u. Vanah Sulrul leh tui ekin a ei chhiat lohnaah rukru ten an reh pawha an ruk hek lohnaah chuan in tan ro te khawl khawm zawk rawh u. I ro awmna apiangah i rilru pawh awm ang. Chanchin tha Johana ziak bung sawm chang sawm i lo chhiar leh ang. Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan, tam taka an neih nan lo kal ka ni. A thu kan chhiar te, Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. A tawngtai tawh lo mai anga, e, tawngtai rualna kan nei. Lo kan tawngtai zawk ang e. Inrinni zan a nia, tawngtai rualna kha kan nei ngei ngei thin khan ka hria, kan lo nei lo a ka ti sual a ni. Pathian hnenah sermon te han in tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, camping nangin Kohhran kal tlangin min buatsaih sak a, Kohhran committee kal tlangin tun hunah hian, Mi engemaw zat lutin i siam tharna, Thlarau Thianghlim a i khawih tharna changa Krista a nun min pek te hre thar leh a kan hnenah i inpuan avangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Mi fel tak te lam tura lo kal ka ni lova, mi sual te lama sim tir tura lo kal ka ni i ti a kha a la dik zel a. Timothea ziakah chuan Timothea hnena tirhkoh pawl lehkha thawnah chuan misualte chhandam turin Isua Krista khawvelah lo kal tih hi a rintlakin a pawm tlak em em a ni tih kha dawt a ni lo tih kan hmu leh ta a. Min chhan avangin kan lawm a lawm thu kan hrilh se a ni. Zaninah hian hei follow up kan han tan leh ta a. Lalpa, khawngaih takin Kohhran mamawh nangman min pe la, mitin tana taksa sem darh tu a khan zaninah kan tan rawn insem darh leh ang che. Hei hi Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le kan thupui atan chuan zan inah Setana ruk theih loh tih hmangin Pathian thuchah sawi kan tum a ni. Setana ruk theih loh chu enge ni kan tih chuan Chanchin tha Johana bung sawm chang sawmah Lal Isua'n ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan tam taka an neih nan lo kal ka ni, a ti a. Setana ruk theih loh chin zawng chu Lal Isua'n min pek nunna kha a ni. A bak dang zawng hi chu a ru thei vek. Chuvang chuan kei zawng nun an neih nan tam tak an neih nan lo kal ka ni, a ti a. Chu nun tam Krista a chu Setana hian a ru thei lo a ni. Tin, helai ziaka ruk hmang chu ru tur leh tichhe tur leh tihlum tur cho chuan a lo kal lo tih hi Tun hma ka hriat dan chuan chatuan nunna kha Setana hian min ruksak ni a sawi te ka hriat avangin chutiang chuan ka hre mai thin a. Mahse thil ruk reng reng chu a rutu kutah awm a ngai si a. Setana'n chatuan nunna kha Eden huanah lo ru ta sela, chatuan nunna kutah awm ve run a ngai dawn si a, a dik thei miah lo a ni. Chuvang chuan Chatuan nunna hi Setana ruk theih a ni lo a, a ruk theih loh zawk pe turin ka lo kal a ni, Lal Isua'n a ti ta a ni. Chumi changtu chu tuna Kemper te kha kan ni a. Camping-ah kan sawi a, thla thum daih min pe lo va, kar hnih daih min pe lo va, dam chhung daih min pe lo va, lei a ropui vana zual zel tur nunna Krista kha misualte chhungah Lalpan min pe ta zawk a ni. Chumi nunna neitu chu kan ni tih Camping a lut te kha ka ui em em chhan kan sawi anga chhuak ta te kha Bible ah hian nihna chi hnih Bible in a min puan sak kan nei a, chu chu side hnih side lehlam chu Eden bawhchhiatna avangin mi zawng zawng misual mitthi tih a ni a, Adama thlah tih a ni. Kraws atang erawh chuan Adama thlah ni tawh lovin Krista thlah A nia, chu chu an ngaithla thleng hman lo kha pawi ka tihpui em em a. Camping ah chuan chhandamna theology khan kan kal lo thei si lo va, free sermon angin kan kal bawk si lo va, chuvang chuan Lal Isua'n min pek zawk a ngaithla hman lo va, an chhuak ta kha ka ui em em mai a. A, kan tih theih chu awm lo va, amaherawhchu hlim taka chhuah tlan kan duh laia an chhuak ta kha pawi ka ti em em a, tin nu leh pa te rilru tur ka ngaihtuah a, hrehawm ka ti khawp mai a, marawhchu Pathianin Awkranho tawngtai te nu leh pa tawngtai te chhang anga Zawlnei Saia ziakah thinurna mai turin fan hring tawh lovang a ti a, engtik nia maw chuan an la hawi kir rang a, vawiin nia kan chahna te hi min ti lawmtu ah an la chang ngei ngei ang tih ka rilruin ka ring tlat a, chu chu Kohhran ho tawngtai thlawn lovang tih kha nu leh pa in fate nghakhlel taka he camping rawn luh tir a, chhuak leh ta te zawng zawng pawh kha kan sah duh cheu a ni. Tin, zaninah hian engvang nge kan tih chuan hei chatuan nunna min pek Setana ruksak theih loh zawka hi kan hre mang dek lova, Setana ruksak theih zawka hi Kan nun emaw kan ti tlat mai a, chumi avang chuan kan piantharna pawh hi a tlo lo va, tin sawk pawh kan dawl lo, eh, harsatna pawh kan dawl lo va, thlemna pawh kan dawl lo va, fiahna pawh kan dawl lo va, kan ram piantharna hi ka ngaihtuah thin a, a tlo lo em em mai a. Poland khawngaihna tam lehzual a pe thin tih khawngaihna kha a sap chuang takin a enjoy pha lo. Camping a piang a min lo va khawngaih em ti tawk velin kan harh a, khawngaihna hlut zia tak taka kha a chen a chen pha tak tak si lovin Setana bawiah kan awm mah leh thin te hi a ngaihtuah tham a awmin ka hria a. Chuvang chuan Setana ruksak theih chu enge ni kan tih chuan Adama thlah hring nun kan tih nu chhulal changa lo piang chhuak hlimna te lawmna te chawlhna hlimna a zawnna zawng zawng hi chu chhe thei vek an ni. Chung zawng zawng chu chhe thei vek an ni a, chhe thei ve lo erawh chu vanin a min pek Krista a min pek a kha a ni a, chumi nunna chu Setanan a ruk ve theih loh a ni. Chu chu. Zan inah hian kan nunna atan Lalpan min pe a ni tih kan rilruah lo awm se la, tih an sawi ta ila, engtin nge niang tih kha han sawi leh ta ila, hei kan han piang thar ta a Tin ka sawi ang a, Bible-ah hian mi Krista awm chuan thil siam thar a ni. Krista-ah, Krista-ah tih vek kan nun reng reng hi Krista vek hian a sawi a. Bible-a sawi dan chuan Kolossa bung thum chang thumah in thi tawh a, in nunna chu kha kha ta kha a la lungngai thei e, a la mang ang thei e a ti miah lo va, chung lamin a min pek zawk a hi chu. In nunna chu Pathianah, Krista hnenah Thu rukin a awm a ni, a ti ta daih mai a. Chumi nun zawka chu kan hre lo reng reng a, helaia hmannia e dik bawk kha kan nun hi niin kan hria a, an chhe laileng bawk si a. Tin, Efesi bung nih sang rukah chuan tian min kawhhmuh leh a, Krista Isua chuan ama rual ve ka min kai thovin van hmunah te ama hnenah min thut tir ta a ti a. Krista nun min pek kha chu. Aman a thuk ru a ni. Lalpa fak ram rawh se. Chumi nun thuh ruk chu Isuan min rawn pe a, Pa in Fapa min rawn pe a. Mahse kan han piang thar ta, ti hian sawi ta ila, hei keimah ni ta ila, e, hlabu hi keimah, Bible hi thlarau thianghlim ni ta sela, hmana sual ti thina kha follow up a ni bawk a, in tan a sang vak lo a nih pawhin nawi deuh hlekin a sawi dawn a ni. E, tichuan, Hetah hianin hei keimah ka ni ta a, hei thlarau thianghlim a ni ta a, hmana sual thina te, zu in thin te, damdawi ti thina kha camping ah kan han lut ta nghei ve ka duh em em a, Pathian thu min rawn hrilh char char a tichuan thlarau thianghlim min rawn pawl ta a, ka rawn nung ta a, tichuan a nunga kha keimah addict tho kha ka nih avangin nung ve mah ila ka inkil tawih ngawih ngawih a. Tichuan, nung ve mah ila, engtin nge te huphur hi ka ngah ta em em mai a ni. Nangmah kha Thlarau Thianghlim zarah a ti nung che a, i nunna erawh chu nangmah a ni lo, Krista a ni. Kan hrethiam em aw? Keimahni chu min ti nung a, mahse keimahni vaivuta kir leh mai tur thlemna pawh dawl lo thina kha ka nunna a ni tawh lo va, ka nunna chu Krista ah thuhrukin a awm zawk a ni. Chu chu kan chian ber hi ngaiin ka hria a, nun thuah hian kan chian ngaiin ka hria. A hlim te chu kan hlim zing, a lam pawh kan lam zing, electric veng Special camping a hla ka han zirpui tur phei suh keimah khan ka lo ti bawk si lo a team ho in an ti an lo duh lo kan zai pawl kan nei zing lutuk an lo ti a camping a piang in camper zai pawl kan nei a kan tlu reng bawk si a zah thlak tawh an lo ti a tah chuan ka va kal a e ngawi rawh u tlu reng a kha in nihna ni tawh lo. Krista zawk hi in nihna a ni a, tlu renga kha in zahpui a, tia ka va sawi a, an zai duh ta a, hei tun tumah pawh hian zai pawl kan nei tur pawh hi a sak tawh khawp mai a, kan ti zing ve tawh sia an ti a, an huphurh tawh khawp mai a, amaherawh chu hei Pathian khawngaihna avangin an han pal tlang a, an inchhir ta ring miah lo a, a lawmawm tak zet zetin ka hria a. I eng hi nge kan nunna Lalpan min rawn pek tih kan hriat a pawimawh a, keimahni emaw kan la inti tlat hi i a pawi ka ti a, chu saw ti hian sawi ta ila, tunah hian keimah hi chu keimah ka nia, mahse ka nunna ni miah lo a hi, keimah taka hi chu thlemna pawh ka la dawl zo lo, tin thinur pawh ka la thinur thei, thinur tawh miah lovang pawh ti mah la in la thinur dawn tho tho a. Thin ur tawh miah lo tur a pian thar loh tur. Thin ura hi ka nun a ni tawh lo a ni tih hre chunga kan pian thar chuan kan nunna Krista hian he nuna pawi zawi zawiin a siamtu anpui a chhang turin a lo hruai zawk a ni. A bul a foundation ah kan chian a ngai a. Keimah kha ka emaw ka la intih tlat, hmana edik emaw inti tlat, hmana zungawl ve emaw intih tlat chuan a har em em a ni. Min min lo fak leh ropui ve ta viau a ka inngai ang a, min fak lo vak lo leh kan dang leh ang a, mi pawn che vai lo chutiang chuan min ngaihsak lo kha lo ti leh dawn a, kha kha tluk lehna kan hmang leh mai mai dawn a, keimahni atang chuan engmah kan hneh lo. Kan nun hi chuan enga mah a hneh thei lo va, tin harsatna leh tuarna pawh hi tumah hian kan hmasawn zo tak tak lo. Hei hi chu a tliak hnawp hnawp a, hemi a tliah ber lai pawh a tliak ve lo. Krista hi kan nunna zawk a ni tih min innghahna a hman phawt chuan a nunna kha zawi zawiin engtin nge niang a rawn chak tulh tulh ang a, a hring nun lam pawh kha a rawn chak tulh tulh dawn mai. Heni chu mihring ze ho hian khawvel hi hmachhawn kan tum a, thlemna hmachhawn kan tum a, hei hi a ni lo reng reng. Hei tunah pawhin kei pawh ka la ni reng a, ka tawng lo ngaimawh lo ula, camping chhuak kan ni bawk a, tun hmaa damdawi timi ka ni. Ka la danglam lo reng reng kan ti thei ang. Ka sawi dum dan chuan hritlang damdawi codeine phosphate tel te hi ka in tha duh reng reng lo. Bur khat ka in zawh chuan e khami te kha a rawn nung veng veng mai ni. Chuvang chuan kan thisenah a lo intuh tawh a, kha kha tum lo mah ila a rawn harh chhuak a ni. Chuvang chuan ka nunna Krista ina a duhzawng ni lo. Ka nunna Krista a ka lei nun a nun theihna tur ni lo daltu reng reng ka chu hnawk ka ti ta tlat a mai ni. Ka ti duh lo ta hmiah mai a. Chuvang chuan ka hritlan kum nga chhung kha damdawi mum khat pawh ka ei lo. Ka khua sik pawn ka ei lo. A chhan chu ti hian sawi ta ila hei ka testimony ang ve deuh hi nei an awm nual ka ring a, hman deuh pawh khan speaker pakhatin Ramhlun Isa sawi tawh a, ka pa hi sakhaw mi a ni a, sakhaw mi thlarau mi an awm thei a, sakhaw mi tisa mi an awm thei a, sakhaw mi lo thlarau mi an awm thei lo va, tichuan sakhaw mi Thlarau mi a inti ve thin a ni. Ka kha hian ka naupan lai tang zu far khat pawh la lut lo a ti. Chuan kan piang thar kha ka bangah hian ka ziak a kan bangah hian ka pa ni khat a vawi khat a tawngtai chuan kei chu Ka nunna Krista tel lo chuan ka lei nun hi a awm thei lo va, a tlo dawn lo va. Anni hring nun kha chu zu khan problem lo hrim hrim a, damdawi khan problem lo hrim hrim a, kei chu problem kha ka ngahsa bik em avangin ka pa ni khat a tawngtai chuan, vawi khat a tawngtai chuan vawi nga ka tawngtai a ngai ka ti a. Tichuan thupui hi keimah leh keimah ka insiam chawp a, keimah leh keimah kha ka inpawt chawp ta a ni. Tawngtai chak lo leh peih lo ngawih ngawih chang ka neih pawhin tawngtai chak lova hi ka nun a ni tawh lo va. A pa tlangah han kal a pawl fo thin, Isua Krista nunna kha ka nunna a ni tawh zawk a ni, ka ti lui thin. Min rawn pawl ringawt lo a, ka ti lui thin. Ti lui chang vawi tam a tak kha ka nei. Chutia ka ti lui chuan a chang chuan ka ti lui ngai lovin ka biak loh lai pawhin amah hi ka nunna a ni tih min hrilh leh thin. Lalpa vek rawh se. A inchhawk a ni ber mai nia chuti mai ang. Heti a tih tur amah na rawn thawk vek han tih ngawt pawh kha a theih chuang lo va, a chang chuan keimah in a han tih lui chang te pawh kha ka nei a ni. Le. Umm. Tichuan tunah hian khatiang kha a nih avangin harshemna pawh kan la danglam chuang lo a kan mihrinna chu ngaihmelh a iksik duham chapo te pawh a thu a zirin kan la nei vek rawngbawltu kan nih avangin a reh reng a reng lo. Mahse enga tinge kan tih ve tak loh kan tih chuan a lo chhuah leh hun hunah ka nunna a ni tawh lo. Hei chu khen ve a ni tawh a, ka nunna dik tak chu chatuan a nung reng tur, vaivuta ka taksa a kir pawh a kir ve tawh lo tur, Krista zawk hi ka nunna a ni, kan lo ti ta a ni. Hian e. Vanram kai tum hian kan tha dek dek lo va, nun tak Krista atangin vanram kan lut dawn zawk a ni. Chu chu zaninah kan ngaihtuahna awm sela, Krista a chang a ni, Bible-ah min kawh hmuh dan chuan. Chuvang chuan zaninah hei hi kan ngaihtuahna awm se pawimawh hle. Chutiang a nih avang chuan a bik takin camper te pawh Zu chak lo la awm ang a reh dawn lo, pian thar avangin a reh ngawt lo. Mahse zu chak a kha i nunna a ni tawh lo va, i nunna chu Lal Isua Krista a Pa thu awi a, a Pa thu a hlawhtlinna tura mahni leh mahni ral vek a kha i nunna a ni a, chu nen chuan Thlarau Thianghlim in a sawi zawm tawh che a ni. Chu chu Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Le. Chu chu kan nihna a ni tawh a, kan nunna a ni tawh a ni tih Pathian thui min kawhhmuh a ni. Tin, tuarna leh harsatna te pawh, hremna te pawh hi kan mihring hi chuan a dawl zo tak tak lo. Chuvang chuan kan mihringa kan hmachhawn chuan kan dawl lo leh mai dawn a, kan hneh lo leh mai dawn a. A dawl zo tur Krista kha kan nun atan min pe ta zawk a ni. Adama khan Eden huanah hremna a dawl zo hleinem. He khai thi teh suh e, ei ni pahin mit a lo var ang a, Pathian in lo ang dawn tih a hre reng a nih suh a ti a, he ni mawn tih an ei hmak mai a ni. An tlup hmak mai a ni. Lal Isua erawh chu thlaler a rawn thlem ve ta a, Thlarau Thianghlim a khaih tiin a awm a, Pathian fapa i nih chuan. Biakinn chhip zum atang zuang thla rawh. Chuti lo chu i chung thu a zawng van tir ko te thu a peng a, i ke in lei i rap pal hlo da nge ti. Lal Isua'n Lalpa i Pathian fiah suh tih a ni ve bawk e, a ti a ni. Lal Isua nunna kha Setana tan hneh ngaihna a awm tawh lo. Chaw veleh mit khap kar lovah khawvel ram zawng zawng a thlir tir a. Mit khap kar lovah ti heng hi ka peng che a ti. Lal Isua'n Lalpa i Pathian chibai buk la, amah rawng chauh bawl rawh, a ti a nih kha. Vawi thum a thlem a, lung hi cha a ril ṭam lai takin ni 40 leh zan 40 chaw nghei tawh mihring famkim a ni ve. Pathian famkim ni bawk mahsela a mihrinna na hre thei, lungngai thei, ṭap thei a ni ve. A ril a ṭam dawn tih a chiang. Pathian fapa i nih chuan lung hi chhang a chang turin thu pe rawh. Lal Isua engtin nge a tih? Mihring hi chhang chauhin an nung lo vang a, Pathian ka thutin chhuakin an nung zawk ang a ti. Thlemna lo hneh tawh tu nun kha kan nun atan Lalpa'n min pe ta a ni. Lalpa ka hring nun hi chuan thlemna a ngam lo. Mahse Krista nun tak mi pek kha chu Thlan thim a ngam a, Diabola thla ler a ti tlawm a, Setana ruksak thei lo nunna chu kei zawng nun an neih nan tam taka an neih nan lo kal ka ni tiin a fapa ah Lalpan min lo pe ta a ni. A va hlu tak em, he nun tam hi duh duh ti thei tih nun tam a ni lo. Kawng tinrenga hman theih, khawvel pawhin a hman theih, ba Pathian lamah pawh in hmang thei, dawt pawh a sawi thei, rawngbawlna pawh in pe thei, ei ru thei, hlim thei, chutiang chu nun tam a ni lo. Nun tam chu enge kan tih chuan nun sen fak awm, nun hausa, nun hniak hnar, King James-a abundantly a ti a, nun hniam hnar, nun chen fak awm, nun hausa, ka nun tei chu hausa hlei nem, min min rel se eng enge enge a nih bik a ti nghal mai, a in ready at mai ni, a mak lutuk a ni. Hei a speaker mah ni ila hetah eng emaw kan tih chuan rawn in ready dat hi mihringin kan nei vek a ni. Nun a tam lo, nun tam, nun hausa maw, nun hausa, nun hlawhtling, nun prosper chu chu kan nun atan Lalpan min pe a ni. Mi hausa reng reng te chu e, AIMS ah kal thun ngai se la, bank ah phawrh tur an nei nghal mai. Hausa hi chu a tul dan a zir hian phawrh tur hi an nei nghal zel mai a ni. Mi rethei te chu phaiah kal a ngai, min han ti se engtin nge ni ka indawm kun tlawk tlawk mai a ni. Nun hausa chu harsatna a lo thleng hian min chawlhtirtu Krista kan lo nei ta a ni. Lalpa fam rawh se. Buaina a lo thlen hian a huna taka che tur kan kawl tlat tawh. A va hlu tak em. Chumi nuna chu e, edik i nia nakinah a rei tulh tulh ang, rei tulh tulh ang a, kum 20 vel i pian thar i nei ve ang a ti lo. Hla taka mi pawh, hnai taka mi pawh, tuna piang thar tan pawh hian chu nun chu a pe vek. A famkimna kan chang theuh, khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna nen misualte tan pawn kan ta a ni. Lalpa kan rawh se. Dai fuh thei tawh lo, tluk leh tlak fawm zing lutuk tawh, Pathian fak pawh zak tawh tan he nun tam hi pek in. Kan va han van nei tak em? Edik nih avanga step hi thui deuh tur ni sela chuan Krista nei tur hian kan van duai hle ang a. Edik hi kan ti leh ngawt thin a, kan camper te zingah damdawi vek an ni lo a, then chu zu te pawh an nia, mi fel tak tak te pawh an awm a ni. Hei hla rem dawn pawh hian edik vek anga han ṭin te pawh kha tlem a han hreh deuh te pawh khan awm ve a, chuvang chuan khatiang vek khan ni bik lo ni tih kha kan sawi lang leh hrim hrim a ni. Amaherawhchu chu kei ve thung erawh chu Lal Isua ka hmuh nan hian ka zak lo reng reng ve thung a, aah i Lalpa ropui nan ni se la, hmeichhe uire pawh kha a uirena kha a tha miah lo na a, Ui re lo se chuan Isua ke bul kha thleng bik hauh lovang maw le ti kei ka rilru a awm a, Poland khang Prantorian sipai kawl min bun tir zawng zawng kha chanchin tha dangna tur a ni tih ka lo hre ta. Kan tuar te hi a zahthlak lo va, Lalpa kan hmuh chuan a ropuina tur vek hi a lo ni a, Lalpa nen chuan engmah thawn hi a awm lo, Lalpa tel lo erawh chuan chatuan hremhmun a min khuai luttu rui thawn, chatuan hremhmun a kalna tur kawng Min hawn zau tu a ni leh mai a. Lalpa nen chuan engmah zahthlak a awm lo. Chu nun tak chu zainah hian kan nun atan Lalpan min pe a ni. Chuvang chuan i nunin thlemna a do zo lo tih i hria la, a do zotu Krista hi i nun tak a ni tih i lo hria la, ka nun i ni Lalpa ka ta i ni. Hallelujah. Lalpa vak ram rawh se. Nang lo chu nun tak ka nei lo. Lal Isuan keimah lovin engmah ti thei hek lo cheu a ti. He hring nun te hi chu e, ye. Kan pawi sawi tu an awm lo lai a mi tha mai mai alawm kan ni. Lal Isuan rul tha min tih chuan pawi thil dang a ni lo. Rul chuan ka mei a rah chuan ka chung a ti a rah loh chuan chu lo. Rul hi a mei a rah loh chuan tumah suk a tum bik lo. Keini pawh kan pawi sawi lo sawi tu an awm lo chuan mi tha vek alawm kan ni. Kan pawisaite awm chiah hian kan lo ramhuai viau zel. Chuvang chuan kan hringnun hi chuan engmah a lo dawl lo. Chuvang chuan engkim ngama hnehtu dawl zotu Lal Isua bak hi nun dang ka nei lo. Hei bak hi chhuan tur pawh ka nei lo. Hei chauh hi ka nunna a ni tih hi zan inah kan nunna a ni tih hi ring ila, hria ila, chu Isua chuan innghat ila. Kei ka inhre chiang khawp mai, engmah hi ka dawn lo tih ka hei Pavalai Evangelical Cell lamah hian ka awm ve a, Pavalai lam committee tak lamah hi chuan kan awm lova hei tul reng kan ni a, thiante hian Pu Thangte hi chu a tawngtai tam te hi min han ti a. Fel tum a tawngtai tam pawh ka ni lo, fel vang a tawngtai tam pawh tawngtai tam lo hi ka tuar lo hrem a, a hrem a. Lal Isua tel lo hi chuan rei lo te te a ngaihtuahna bawlhhlawh nei leh mai thin ka nih avangin ka nunna Krista tel lo hi chuan ka hlei zo lo a ni. Chumi tel lo chuan ka tha zo lo tih hi ka hria a, Isua hi ka bel tawp mai a ni. Hallelujah Lalpa fak ram rawh se. Chutiang chuan han bel ve teh u in tluk chuan a mak ngawt ang. In tlu lo tawp ang. Thei ve tawh mai in ti zel a. Tlo ve tawh mai in ti zel a. Ni ve tawh in ngai a. Keini ang phei chu e. Min fantu hi a thui lutuk a, bel tur engmah ka la ni chuang lo. Ka lam ka lam chung pawh hian engmah ka ni lo. Lal Isua tel lo chuan tih hi min a hria chian phawt chuan Isua hi a bel lo thei lo va, Isua ke bulah him lo an awm ngai lo. Lalpa va kan rawh se. Aw, chu chu zan inah kan sawi leh a ni. Tin, chumi nunna chu alawm Lal Isua'n In tan sulrul leh tui ek ina an ei chhiat theihna, ruk ru ten an reh pawh theihna ah ro te khawl khawm suh u. Sulrul leh tui ek ina an ei chhiat theih lohna, ruk ru ten an reh pawh a an ruk theih lohna hmunah vana in tan ro te khawl khawm zawk rawh u a ti. A ruk theih loh chu Isua hi a ni a, chu chu kan nunna a ni. Chu chu kan nun a hnuai chiah. In i ro awmna apianga i rilru a awm ang a ti. Pathian a awm tur, Krista a awm tur te pawh hi kan han ti a. Hei kan ro chu kan neih hlu ber hi ni mai a, kan hlut ber a kha kan ro chu ni mai a. Miin Lal Isua hi a hlut ber chuan a ro a ni mai a, Lal Isua awm rawh tih a ngai lo, a awm mai. Kan hlut ber kan rova kha eng nge tih chian a pawimawh a ni. Kan hlut ber kha hming chhatna leh chawimawina a nih chuan chawimawina ringawtah kan awm a, Isua awm thei miah lo. Kan hlut ber kha zu a nih chuan zu ah ngaihtuahna zawng zawng a awm leh mai a. Zan kan mu a, zing kan tho va, Engmah kan ngaihtuah lo. Engtinge ka nei leh thei ang aw tih bak kha engmah an ngaihtuah tak tak lo. Krista awm thei lo. Chuvang chuan kan tana hlu ber hi Lal Isua a lo nih chuan Isua kan awm mai. Krista kan awm mai. Chuvang chuan Lal Isua hi in tana hlu ber a ni a. Chuvang chuan ai hlu dang a awm lo. Umm tichuan Lal Isua leh a rawngbawlte hi kei ka ngaihhlut ber e, ka ngaihsan ber a, a dang hi engmah ngaihsan vak a nei lo reng reng. Hmanah khan min lo hrethiam lawk ula, Covid lai khan, Covid lai khan pian ka chhuak reng a, permit te min pe a, special permit te, sorkar lam atang ten mi mang ang hnenah ka kal reng a ni. Chutih lai chuan sorkar milian pakhat hi ka tawngtai a, thla kan la dun a, ka status tep a, ka ka ngaihsan zawng hi ka thlak dawn lo. Rawng Pathian rawngbawltu te, Pastor te, Kohhran upa te, hmeithai pawh ni se tawngtai mi te, Kohhran vela Pathian ngai mi te bak hi ngaihsan tum ka nei lo tih hi ka rilru ka indah tawp a. Ka delete leh hmak a, ka status leh lovang ka ti a. Zainah hian kan ka rilru a lo awm lian a kan duh a seuh. Kan ngaihhlut zawng awmna apiangah kan rilru a awm. Chuvang chuan enge kan ngaihhlut zawng Lalpa leh a kohhran ho te, amah biak te, amah sipai buk te, a fah fak te hi kan ngaihhlut zawng a nih chuan fak thei lo a kan awm tein fak vat vat kan chak a. Chuvang chuan zan inah hian khawiah nge kan awm kan ngaihhlut zawng A zel kan ro ania chu chu kan ngaihhlut zawng chu tah sawn kan rilru a awm thin. Zainah hian nun thuh ruk Krista nun neitu kan ni tawh. Chu chuan engmah ngam lo a nei lo tiin sual ngam turin huai takin Krista lo ding la, i ro awmna Krista ah i rilru ah lo awm zel se la. Tiang chuan inkhawm te, tawngtai te, Pathian sipai buk te, Kohhran ho zinga tel te, In rilrua awm chuan chu bak chu in rilrua eng pawh va thawk ila, chung chu a center a ni zel ang a, in tlu ngai dawn lo a ni. In rilrua awm lova tlawm ngaihchhuanga in beih chuan in tlin tak tak lovang. Chuvang chuan kan rilrua awm rawh se. Tak chuan Lalpa ropuina kan hmu zel dawn a ni. A thu kan sawi te, Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se.